te lutuk a mama han khel teh se engtin maw engtin maw rawn bag dan hi hei a bag seng dawn lo umm a tha em a tha em ei teuh rawh a va ropui e aw nakin zan a i lo hmu ang. A ruhkawl a lian bawk a hei an khel lian nasa mai ai ang hei tha tayar atangin pu chunga rawn kal a khel lian khawp mai e tui tak i nei lah puar tak i nei ang che a van lo awm em hei hi Pu Muana lei thiannu kha a ni a, vawiin nia rawn kal a, min rawn ti pui sui. Bawlte a luh hunah a rawn lian kan khel a ni. Kan nu in a khel ve leh ang. An nu khel aia khel sak a hei. Ti rawh le, khel rawh le. An laiin hetah hian a. Alo hei kan best te chuan hei a an hming chu ka sawi mai lo anga a hei a khel len dan hi han en phawt lo hei a vawiin chu kan tlai khawp mai ani hi bur te a u ani haulawng lama awm hei kukpui lam pang te an lo thleng thla a kan lawm tak tak a ni aw aw a va han lawm awm em le aw le.